karil ruwa thil tam takoma nge kan hlawkpui turang ti te trong training ka rona hey kan Hrahsel fo thin pathian Rinna le Hmangaihna kaldan hi kan Hrahsel lai ber thin ni wangin chung te chu han ti ri ka train ka ria zaina hian Rinna le Hmangaihna kaldan ti Thupui nei tai la train ka ria pathian Rinna le Hmangaihna kaldan achan chu ei zirtina tam tak lo chuka pathian thu claim zonga Rinna alo chu sa ei hi alo chuana berbo hi hemi ngani prosperity theology kan ti atanga ron ir chan hi nia bible a hian a oma ma se heng Rinna bible chang manga kan du zong claim ma pathian ne na kan du mu ne kan ti ang chi ngani gifts of faith kan ti Rinna kharau thiang him thil pek kharau thil pek ang chi hi e nun ati chang hlowa ma se achang tu tan hlok tha ka mamo te kan muthin tan chumo kan du zong te kan muthina amar chu zaina kan choi tur ro chu tiang zong chu ni lawa ni tin na Rinna anun dan pathian Rinna nun dan le pathian Hmangaihna kaldan hi har saber te zinga mi nia hetiang zong soi hi kan tam em lova chawain zaina chun chu tiang zong chu karil ro oma karon tong try thamul mula kong toning karon tong try pe karil ro lang chu mi zo te hian pathian Rinna akal dan hi kan lo ngani Rinna claim kan thiama ma se Rinna a daily akal dan hi kan thiam lo hle ning ka ria chung tu chu han ti rik train ka ria pathian thu kan chia range chu engeng moni mun sang sang train ka chia don ni korin thon kat bung som paruk chang som pathum changin kan chia range chang som pathum le som pali in veng ula Rinna chon ding nget ula in ti huai ula chak takin om ro in tia piang chu Hmangaihna ti ni vek ro se in tia piang chu Hmangaihna ti ni vek ro se tin Jacob bung ni chang som pali changin toite ka chir don ni ko nau tu min Rinna ka nei ti ma sela thil ti nei si lo chuan enge so tang chu diang Rinna chuan ama a chandam thei don em ni ti te le zohana le ka thon he kan chir do don ni ki ma ang lo devin bungli chang som changin hemia hian Hmangaihna om ke manin pathian kan Hmangai katilova ama in min Hmangai kan sual te tu pachoi de turin afaparon tir kan ti zok ni e du tak te u pathian in chuti kova min Hmangai wang min Hmangai chuan ke ni po kan in Hmangai ton cheu turani tu maning lai ma in pathian an hmungai lo kan in Hmangai ton chuan ke mania a om ringanga a Hmangai na po ke mania afam kim bokang pathian kan thu chete mal min som sakro se kan trong try nge kapa zaina hian kan nu na poi mo em ni tin kan man tu Rinna le Hmangaihna kaldan kan soi ho dona lo tel veng se nangma Rinna le Hmangaihna tel lo chon khovela hian kan nun hi adik theilova chuwang chuan chu mi kal kong chu min zirtir la ni tin kan nuna chu Rinna le Hmangaihna man chuadan thiam thei turin zan in a local khom thele kan thulangai khale tur te te na po om zanein rawh na tar langang che kaldan min zirtir la ithu tak chu min mu thiam ti rang che I kalkonga chon min shruai la min nei tu niang che zen engan hun puma hen choi mo na changang che en kim hero puna ni suwa min kan dile amen ole kha kan bible chang chir ma saka khani in ti huai ula Rinna chon ding nget ula ti ha kan hutani chu zen a hian ti zong hin soi tai la e Rinna chung chang chu mi tam tak soi point the to nga ron shil fi em po ka thum lova
agric trong te tigen kan silfian na sa chini kini pugin ma se kan poi mo zo ka chu agric trong shiat ai chon rin na man thiam hi ngai dan chu even a po Hrahsel na nei de kan lo kala kan ko ba ngei Hrahsel na kan tia ka shelo dia Hrahsel na kan nei om po khelo dia angai gom kin ko chu anga ta em ya ting choni om em kan ti om em ti vei nei em kan ti vei kan nei po khelo de kan sei zel chu ka fa pa hi ka vei lu tu ka ti chau zel kan vei kha lo nga em ya hey mizo te hi pathian ring in ti ma se pathian in ngat thiam lo te kan ni ta chu pathian in ngat thiam lo trong trai na sa ma se trong trai na ring mia lo te kan dan ai kan trong trai mo kan ring mia lo nia tam ta ka chu a chan chu kan trong trai mo la kan trong trai na anga pathian tho ma hin kan che fata chu tiang chu kan kal dan thin ni wangin pathian rin na le pathian mangai nei thil kal kop chen shan thailo soi shan thei si ni tan chu zai na hen ishiat chu mangai na le rin na chu is nangma a om lo chuan rin nei nikal thailo rin na chau nei la mangai nei lo chuan ikal thailo mangai na hian rin na siam thina chu kal phung na chu wang chun zohana kan mu kha ka ron chet kha pathian in chu tik ko min mangai chun in mangai vengo kainin pathian kan mangai ka tilova anin min mangai afapa min peka hian te chu chon kainin pathian hi kan mangai masalova aman min mangai masa chu mangai na chu mi hringa lo om hian rin na lo om thin ani chu hei kan mangai te chu kan ring mai thina no pa bo kan in mangai ton chon kan in ring ton thina ni chu chu wang chuan Rinna foundation kan te Rinna lung phum in phum na chu pathian mangai na hi nia chu pathian mangai na chu chanchin traz hona ziak bung thum chang som peruka pathian in khovel mangai em chu na fa pamal nei chuna pe ama chu tu po ringa piang an bora lova chu tu na nun na nei zong ti kha a foundation chu chu chan min pat mangai na nei lo chon Rinna hian om thailo reng ni mo pathian in pon na ni rin na chu kan te hebrai bung som pakhat chang khata mi thla te kha in shil fi vio pon ni ila pathian in pon na rin na mangai na chagin local thina pathian in pon chon a mangai na in puang thi mangai na pathian ang hin kan thina ti chon pathian mi ring tu na pathian in pon na reng hi pathian khongai na le mangai na a khongai na kan ti rol po hian khongai nei mangai na wang ania hei khongai na ti hi asap tang chun unmerited favor ti inanda om je chu phu lo du sakna ti nan me tan chu phu lo du sakna na ta e chuan pathian hian mi hi adu sak em wangin adu sak tu khan kan phule phulo ngai to lawa min du sak tok me ni chu chuan min du sak chan chu min mangai wang ani e chuan khongai na kan ti hi ni na dik taka chuan pathian mangai na wanga adu sakna kan chan hi khongai na chun chan chu pathian in min mangai wanga adu sakna kan chan hi grace kan ti chun ta ti chuan chu khongai na chang tu te chuan pathian mangai nan chang thina chuan pathian mangai na thuk zian chan an mu chuap bengin khongai na wang ni tem cha thina om je chu mangai na wangin min khongai ni ti dai lo se chu min mangai em wangin min khongai ni ti la chu om je chu ti chuan a om je chu khongai da te rin na te kan ti zong lo in chan na chu pathian mangai na hin dan chu chu wang chuan zai na hian mangai na I chian lo chuan rin na nikal thailo I thailo na tur chu atam don tu I chle ka nga rin na man na tur hi tam lu to kan mo rin na man na tur hi atam te me ni a chan chu kan kala ti hian kan kala mo ei piang thar chan tir le puitling ni dewa tle ma han kal rei dewa rin na man dan hi thi din ang lo tam ta ka oma cái tệ cái sấy thủy na kan phiền lệ rồi nan kan sấy chồng kan sấy chửi dễ lăng à nấu bằng kan ni hiện hay nuôi nấu nấu lâu biển hiện nu nu tê ringa khosan ya nuôi na pom chút tăng ai ya nu bằng tilum nghe ngin nu nu tê tui chom lên in alo chom mà thì chuan ni kho lâu rei đều tan lên chu chuan hey
nau te hi kan pom len sang tu chuan nu pang tilum hi a setop min chu tro nau pom thinin nia thlat de chuan chap ngar mai ta om zia chu nu presence kha a setop ani chuan chu tiang chuan pian than kan lo chan tir hian pathian presence le hmangaihna thin lunga khat liam zoi a pol na hi kan dong thina alo rei dawa chung pol na chu alo cha lo tial in kan hriam ase pathian hmangaihna chu ngai renga kha ang chi thil khau ma zen chu Christian thanlen na konga chan pathian hmangaihna kan feel dan chang te han zir tir pa chu te kan du de mar chu ka peng thui lu tukang ti ka hlawa a variety le lu tukanga man thei lo ni give chuang ti ka hlaw bok sia ali xuân seng được khăn soi tur tắm tất cả lên tiếng được khăn ring thu nun có ngày hiện tỷ tur hilo tắm tan chu ole chu lại chọn đủ tóc tay là thì hiện soi tang Hebrai bung som pania chuan tin Isua kan Rinna siam tu le ti fam kim tu lam chu enin Rinna in tlan sia ga hian chel takin tlan zelang uti kan mutan chu ti chuan aom zia chu Rinna chu Isua wangin lo oma chu Isua chu pathian hmangaihna hlawm ania chu pathian hmangaihna kan hmu na chu Isu Krista ania chuan Isuan min hmangai ti kan hriat na chu kan ta na nun pek na hian ni ta ti chuan mi Rinna lo foundation lo in nga na chu pathian hmangaihna train ni chu ti chuan min pathian hmangaihna adon lo chuan rin na hin om thailo rin na hi athuin fia thei mà sẽ inu na hiền pathian hmangaihna om lo chuan rin na ihman na tura hiền boy nei thina boy nei na tur chan chu in ring do na nga mu thei lo mo la thleng si lo ti hin in nga ngai ni mo boy thak te ma ni thil la thleng si lo in nga ngai ti tam lu to kan chu mo hey game kan nei ya seminar te kan nei thina sum hi kan han nei lo thei khop kan seminar da seminar voi khat organize na hi aman hi sang em ya mi puyan ron lut nem le kan choi nem ne me a chan chu kan seminar na mun nuam deuh kan du a chu wang chuanin hall man ni khata zali hisab ten kan hain manga hall lian vak lo kha chuan par betin khum pakhat zani hisab ania chuanin ke ashan pa deluxe room kan han book na kha jan khata sang khati sapane deluxe room pani kan lak chon sang ni sapane chau ka man zanga lo nia zong an bel khoma mi puyan tampo le dormitory kan man kha sang ting khan mai ta mi som thuman ron ria lu chuan jan khata sang ro ka chuak don ta ni nan chu jan ei man le eng ma tiam lo khan ni khata khan sing chuang chuak ngang rot mi tan chu chung kan organize don chun sing khat bak kan nei mang lo tlang pu sing thum kan nei tin chu van nei thak takin nei na chuan ni khat ni li chung tur chuan ei man tiam mi alo pekin ni li chung chuanin alo bera singa chuang kha aral kha ro mai tan chu chung zong ti tur chun cheng sing khat chau kan nei chum kha kan organize rum te om thin chu kan now đâu in anh hẳn cả kan treasure hi ril ru haber mai chin ni sum kan nei lo zia se to hi ne eng ting en yang ne pathian na tum liang mu lo akalangai than chu rin na chu mu the kal na ni lo wa pathian a in nga na akal na ni wangin ti chuan mi in rin na fia don chon pathian hmangaihna a chian lo chon a fia thei lo chu chuang hin zai na hian chumi chu toy teng sin chu pathian in hmangai cheti hi fia lo chon rin nei nikal thei lo voi tam taka thil ti mak ka mu wang hian pathian min hmangai tu min hmangai nei ka chia na wangin rin na kal na hian Hrahsel na ka nei lo ta ni chu ma se atir chon harsa ka ti thei tu kum ruk chung chu na satakin than tlabat batin midang min pui thei tu zong hian voi tam tak kakal ma se pathian rin na tur chon mi hring hi lo poimo lova min pui thin tu te zong kut an kuang ko chumte oma chumi huna chon ka poisa nei zong pathian ma ka phara lalpa Hmangaihna ka tluk lu nga ya
pathian min tho sak tu chuan min tho sak non leang ti hmangaihna ka chian lo chuan ka ring thei lo ta ni chu ti chuan a om zia chu mi hmangai nia ke in hriat po le min hmangai tu te rin chan harsa kan nei lo a chu diang bok chuan ti hen soi tai la nang hi hmangai nia in hriat po le nang ma hmangai tu a rin na nga hen harsat nei nei lo ti chuan hmangai na hi dong lo wa in hriat chuan pathian rin na hen harsat nei nei don a chan chu hmangai na le rin na hi kal kop kat ni wangin tu chu kal phung chu chuan mi in pathian hmangai na nei lo chuan rin nei na kal thei lo wang tu chu om dan in mai a chan chu pathian min hmangai a fapa min pe ti hi heta thin lunga chian hi ngai thin lunga chian ngai chu wang chuan chumi kal na chu rin na kal na ni hmangai na kal na ni bok tan chu ti chuan ti hen soi tiang nang hi pathian in a hmangai chia itan eng po in huam ti hi nang ma a alu thuk lo chuan i rin na hi apon lo yang azan mai I soi thiam thei ma se har sat da lo thlen hunin I rin a chu I shelawang kan rin na har sat na bunga kan hriat chian chan a chu hmangai na in min hne awang nei ti chuan kan lo min hmangai tu hmangai nen min chia hne chuan min hmangai tu in min ti sak le ang ti chian na hi ke ma ni om thina chu pathian chu mi chu rin na ne na kal kop tla wangin ti han soi ti ang rin na nei tur chuan hmangai na nei nga ya hmangai na nei tur chuan pathian hriat chian na nga ya chu pathian hriat chian na nei tur chuan pathian kan belangai ni chu ti han soi tian chiang chu thil kal kopani thil chen thelo ni inuna hian rin nei ni kal don ni tin nuna hian rin nei kal don ko naw to rin na man na tur hi tam te mai nia mo hana chung chang a te rin na man na nga ya mo luna te rin na man na nga ya kan gala bus kan duang kan tlan lo ni te lo nia kan chua ve ngai se kan han chua ka chu da chuan rin na man na ngai na tur hi tam te mai nia kan sum nei lo huna rin na man na nga rin na ni tina kan nuna hian rin na tel lo hian kanom thei lo ni chu ni tina nuna hian rin na tel lo hian om thei lo ani lo chuan isuma in katang ani lo chuan kan thil ne again nga thin chon ke ni nga na chu pathian mangai na ni a chu chuan rin na min siam chon kan thiam te ti ni su kan rin na siam tu ti om zia chu I suap mangai na kan thin lunga le ni hian rin na lo in siam thina ama ring tu rat sak na kan nei ni chu pathian chu fakin ro se ti chuan mi in Krista mangai na hi a thin lunga a hriat lo chuan ka ring po ti se abuai don an me ka mu nem to lu tu trong trai mol ma se mangai na hre thiam lo hian rin na nei lo chu ke ma thlen dan ni midang in ting hin an soi vem ti lam ba ka buai pui lem lo wa ma se ka chiang ani chu ni ka chiang ani a chan chu ganu na hen testimony tam tak soi tur hi ka nei chu teng chu chu mo pathian mangai na soi tur tam tak hi ka nei ni ka hre chiang ani wa karin na chu ka hria ti hi mo chu hriat na chu pathian mangai na chang chu chu nom thei lo om je chu ama pathian kan hne na in puanga a mangai na thu min hrila chu mangai na in min hne da na zirin rin na in kan kal thin inu na pathian in puan na mangai na iton ngai lo chun pathian rin na har san nei ne ya chu wang chuan ti hian ka hril du chu ni za ina hian hei kan hun top zan ni zan ina hian rin nai kal tur chuan Krista mangai na hian eng chen ngei lu thuk ti ka zot du cheni chumi tel lo chuan rin na hi nikal don lo I daily a hian mo rin na kal hi Hrahsel tu kan chu chan chu min soi chia mo khovel ngai ringa kan chuak tian kan kala hetlai mun agan in pol khoma pathian tharau thin om puina kan sang ma se tlai mun kan chu hian khovel kan face don chu da chuan he khovel hi affair lova he khovel a hian in diriam na tam tak oma
in musit na tam tak oma chung zong a chuan rin akal tur kan ni ti chuan rin akal tur ten Krista Hmangaihna soifia thiam rol lo pathian Hmangaihna an thin lunga om lo chuan rin nei nan kal thei lo chana chiang to tro rin nei ni kal thei lo chuan Krista rin na kal tur chuan ama pathian in puan na Hmangaihna in puan na kan lo dong thina inu na point voi tam takin donga in se thiam lo mai ni ni nek ta ka chu a chan chu bo in mi tui ka hlom a pol na chu hi pathian Hmangaihna ni zel ni mo ka ta ni ri nom na o rawh ti hla te hin donga nga mo chang chun lalpa min mai vain ka lo me kan chapur chu irin na foundation ni kan rin na in nga na chu pathian Hmangaihna ni a Hmangaihna in min pola kan thin lunga lua khata min Hmangaihna sat zia kan hriat na tangin ama kan ring thina ti chuan he khovela hian kan kal thin chu kal dan ni chu chuan a foundation hi a nget lo theya chu tak mai chu boi thlan ni kan pathian Hmangaihna nget lo ni lovin pathian Hmangaihna kan hriat dan hi a nge lo hian rin na hen kan nging thin rin nai hing chan chu pathian Hmangaihna hi hriat chian lo wang ni chena chu thiling kop ta ni chu wang chu thiling kop chu inuna hian i man chual ngai don ta ni chu zana hian heng hi hriat sel Mizoram mi puitan ka du cheni pathian Hmangaihna hen kan chiang lo ni kan kal thei lo itan pathian in thil thaber adu sakti hi soi hi mo rin Hrahsel ti achan chu ta hin Hmangaihna om lo wangin pathian hin lalpa ka Hmangai lu tok chate I feel vong ai ma in pathian in Hmangai chewanga afa aron pek hlut zia in a chhun kha ma lo cha chuan pathian Hmangaihna hin a lu thuk thei lo ta chu ran zaina hian nang nia po chongtrai pui tur chu kan nei chun chani innu na Hmangaihna in pon na turin mase innu na hina in puang to ang kha in testimony te ka lo shia ha pathian ina om pui na sajia chu in tra pui te kha ka lo shia ni kha lom pathian Hmangaihna chu kha in tra pui Hmangaihna ngei me kha in nga na tur chu ni to chu ni Krista kan rin chan chu Krista hi kan rin ama ka rin na chan chu min Hmangai wang ania chu Hmangaihna rin chan chuan min Hmangai tu Hmangaihna rin chanin ke trong kai lo hi ka lo ding chuak ta ni chu pathian chu forget number se ti chuan mani in ring zo lovin min Hmangai tu chu ka ring chana chuan chu min Hmangai tu chuan engkim min tiam ti ka hriat awangin chu rin Hmangaihna chuan omin rin na in ka pen ta ni chu kalkong ni chu wangin zaina hian chumi kalkong chu inron hlam chiang ti ka hlawa akal kan theilo kan nun hi rin na lovati chu eng po sul ani ti hin ron lu don ani a chan chu rin na le Hmangaihna kal ko pa khai hre ta kai dan chu ti chu nei nga tinge rin na lovati sul ani chan chu I thil ti konga hian lalpa Hmangaihna chu I ma chuan anga ti chuan ani hne na I deal anga I deal chu I thin lungin a pomanga chuan chu mi angzel chuan pathian rin chani ni kalanga he khomela hian nangma sakna I kal chuan kong I bo nga lang I bo na tur chan chu mo nangma bum tum tu ten tam don lu tu he ge ni chung ko he bum hi kan han tok thei khapa kan ser thum nei wang lai khan mo vai ho hian min bum ring kan ring sual na sa thei te ani a chan chu kan sel thum kha u patol tu ka kapuin a diary azi ka sang khat zakwa som panga kumatangina phun chana rei to takani sang khat zakwa som panga a thi rem khan sang ni le panga sang ni le ni lo sang ni pali vel khan a thi rem ta kum za deu thodam ni chu kan han hriat ve meu ka chon kan ser lum ka kum som riat le ti lo ni mana a kung kha lian pui me chin rual hi ni mo kung khata hianin khat ti hulaga chon hei pick up trip khat deu thoi kan lo thei ni chu
อันร้านสัตว์คุณเป็นจนว่าอาซาร์ตินหิมาวดาวงายร้านสัตว์ตุกิจะวางจนกุ้งกันงาเหล่านั้นกันเสร็จทุ่มราชดวางิfull load เตียนบิปางไงกันเตียงสิจักปางไงให้ใส่แกเรียดในกันเตียงสิเขาหิมะให้มีทริปขัดที่จุโลเทจันจันนั่นเองคดีหุ่นลายคันวารินอาเซนอาราชัดไล่ให้รองคาร์ชินามินไปเจงสิงเรียติงกรองคาร์เลยเจงหน่วยคดิงกรองคาร์เลยเต็มเตี้ยซุ่มคาร์ละตัวกับไปให้นั่นริงตอกไทยเขาปะหันริงอันเราจะเวกเมื่อเห็นอามันจันเวนรนเป็ดดังจนลานเป่าปุยได้เสียละกันริงสวยเลยเดี๋ยวกันน้องจินนั่นสิไอ้ก็ใส่ดูสิมิชิงรินนักงาสิเอ็งมาอันนี้เราฉันจะมิชิงฮีเอ็งมันนี่เราฟังเนี่ยปะเทียนรินนักงาฉันจะปะเทียนจะดังลำเวงไอ้เรามังไงตัวปะเทียนนี่ฟังเนี่ยมินมังไงนักขักกันรินนั่นงานานี่อีรินนั่นงานนั่นฮีปะเทียนมังไงนานี่เราจนปะเทียนที่ก็ริงปอตีละรินในกัลเทเราจะว่างี้ปะเทียนมังไงนั่นกันรินนั่นงานนั้นมีน้ำมันมาเราชวนรินในกัลเทเราจูจนใจน่ะเห็นอินทินลุงเจียงตุรช่วยนี่ลัลปันมังไงจูนี่กันไฟนี่สวยรัลเตียงลัลปันมินมังไงนี่ติดแตงอุเลปะเทียนมังไงนั่นฮีกรินนั่นงานานี่เกยฮีปะเทียนมังไงกันนี่จุดปะเทียนอิรินชันนี่จุดปะเทียนอิรินนัชชันจุดนี่ทิลดังฮีปะเทียนอิรินชันนั่นเองเฮ้นุลาหูฮีแกเรากาวน์สนิงชีนะอันไงซองเตะปุ่มเองกับเบลปันซุยนะอินตอลวะไอ้นังมาวัยกับไงยี่เตียก็ลมลุตุก็กระจงใจปะเทียนช่างอารมณ์ตีเฮียนก็เรานุยชีนี่วันหาทางโดนเวกันเราเตียงั้นติงเออาจารย์สมอปะเทียนมังไงวังนิลวะมีอินปะเทียนนับเบลเฮียนนังมาวังอินชานังมาวังอินเชดอนจวางจวนมีอินชัดตุมชันจุปะเทียนมังไงนานี่เราจวนอาชัดตุมชันอังอักมูเราจวนอาเชเลดอนจุอมดานมีจนมีเฮียนรินในทิลดังไอ้งัดชีนะสุมันดิมานะปะเทียนจังอินอันนูเลปะติดดัมันดิมานะบ่ bargain system ฮิตามิจุลัลปะกัฟปะฮิตดัมไลรองกบอลังเต็นเตียมาเสจูรินนานี่เราจูมีตั้มตะกินอินงานานันมังทรีนจูมินเปละรองกบอลังติฮิปะเทียนหินะปมไงเราอัปปมเรานัดฉันจูอามารินเรานานี่ฟังอินปะเทียนรินนัดจูลัลปากับมังไงเจตีปนิลวะลัลปันมินมังไงตีกันเสียนฟังอามากันรินนะหินิจอกนิจูติจวนจูรินนัดจวนปะเทียนมังไงนะเกมันเนี่ยเสียมะติจวนปะเทียนกันมังไงวางอินรินนั่นกันกัลเทชินปะเทียนสุฟกินมรสเซติจวนรินนักันกัลนัดตินสุปะเทียนมังไงนักขลุ่นแต่เนี่ยจวนริงตูนุนอินงานัดสุปะเทียนมังไงนั่นแหละรินนาลุ่นแต่เนี่ยปะเทียนกับมินมังไงตูมินมังไงน่าวางอามาอากันอินงานั่นแหละจูมีอินงัดจุงกันกัลนัดสุรินนะกันฟาวเดชั่นจุนี่จุนมั้งเตียงแค่นั้นละสวยไงเราไม่เท่นะมีนังอินวันไหนก็ติเล่เนี่ยเตียงเสถียรตุรินดัสตะกินมันกันเตเวนี่อาชันจุอัลลูนี่เจงก็อุณาวตัวปะเทียนรินหินนมชันจุโมมังไงนานี่ฟังเนี่ยจนอัทโอยฮิอันนมชันโปมินมังไงฟังเซลเนี่ยที่จนริงตูนุนฮิมังไงน่าชังเลียนตัวนั้นจูมังไงน่าชันเล่นน่าตินจูปะเทียนรินนั่นเองนักกัลกบจัดตาเช่นชันไทยนี่เราใจนั้นมีฮิอิเชียเจียนชวนบวยน่าอินในไปกินปะเทียนรินาเห็นฮาร์สันในนี่เราฟังปะเทียนรินาฮาร์สันกันในชันจุทิลดังนี่เราปะเทียนมังไงน่าอินกันมิชิงดูทุสามฮิอเลนเฮียนรินในกันกัลไทยเราทรีน
engma hi mo pathian hin a phut lo nang ma hian nang mangai tur chu hian phut anei lo ke ni chu kan a lo tu ka mo min ti dam lai rong ka bola kan ha thang zai ka chelon chu pathian thin lung chu min ti dam du reng ma se chu thin lung chu ke ma ne thlen don chuan min ti dam lo ma la I mangai nang ma mangai chei I mangai nei ka ring ani min mangai ti ka hriani lalpa ita ka ni kan tingam kha ngai tan chu mangai na chan let na kha ngai tan chu kai ni chu mangai na hi sum emokan tia engem mon di blessing emokan tia chan lalpan min mangai chon mal min somang kan di tan chu dik sia pathian mal min som thi ma se pathian mangai pathian rinna hi amal som na in ngat lova mangai na in ngatania ti chan chu mangai na mi lu chon mal som kan lo ni thrin tan chu chon chu mi hinan kal thel tira mo mal min som lo chon ka thla lo wang che zakopa ang de kan tam lo to kan ni pathian ri ru chu mal som ani wa se chu mal som na lu don chon mangai na kan lu nga ya chuan chu mangai na chuan ke ma ni Rinna siam thi ole chu ka sai chiang viao to ing sia in chian lo chon ke chu ka chiang to khom ne ma ka sai nan to lo ti chuan na ti hian in kal tran don ani pathian mangai na hi in da ma sak lo chuan ni tin Rinna in kal kong a hian Hrahsel nei don in la nei don thau thau a chan chu mo khovela hian fair lo in tong don khipui na nuai don chu ming chiat na dang te local thei kan ti mia lo wa pu na te kan dong thrina Hrahsel na chi sang ron zinuai hian I suwa kan Rinna ti dang lam tur khop hian kan mit thi Hrahsel na hin min len tir tu mani chu tak mai chu zo han ji khanom tan chu mo kan chiranga ti chu a practical a kan lu chodon dan chu zo han bung som paruk chang som thum pathum a hin tin jing ni chan tra zo na je ka hian he thui in ne na ka sei to hi ke ma hian in thamon na turin khovela hian shomin nom thin ni ma se da thamon takinom ro gain khovel ka ngam ta de na chu headline hian sap tung in ta you shall have tribulation de om je chu Hrahsel na mang an thak tak main la tong don ba se chumia chon ke hi khovel ngam tu kan ni ti ron threng ro ti ta ni chu chumi chu om je chai ni he khovel in om hian mo I Rinna soi nging tur chan chin chia te thil thleng mang an thak te ila she nuai dona chumia chon nang mani mangai wang hian kanun kape ti hi inin nga nan ron mang ro athen chu pathian chu fakinam ro se chu tak mai chu ni chu lai bible min zir tir tu chu ni khovela hian mo I base sei lo thila thleng dong inuna hian sual I tong trai lai reng po hian mo nat na ila nei tur hi oma kan sei te mo jang chuan thil thalo te hi kan nuna hian kan tong thawa kan tong trai mol ming chiat na te kan tong thawa kan tong trai mol kan na chen khat re thelo te kan tong thawa chumi huna chon lalpan min shet tir do chu mangai wangin nang ni tan hin kanun ka pe ni tir shero ati chan chu in rin chumi huna chon ke hi rin tlak ka ni tir chen an lero inuna thil thleng mek awang khan I Rinna pathian hmangaihna ta le pathian I rin chan na ta hi so son bowa I om lo na turin ke him ron shero ti da chu a chan chu nang mani hmangai wanga in peril kan ti chu ti chu ni hriat tur chu hei hi ni I dam kher lo ni thei ma se lalpa hmangai ni a kan dam lo na tina hian om zenein lalpa hian thil min zir tir tum te lo ni thina mi hring chu mo kan hre lo thil dei kan hre thei lo ni hre thei lo tak kan ni mi pa ho pe chu thil kan hre thei lo le chu tro no berin voi so ma soi na hin kan hre ve chau me zel tan kan nu hen de chin lo ka voi so soi na an de voi khat voi ni ka eng ting en deri hen lo chin che vik chu hre do la a voi som soi na ka lo hre ve chau zel la
cái sao giờ mixing hi thil she thia par kan ni pathian in min pui le don ti shereng po ni lamo kan thei ngil nei thin chuwang chuan kan nu na hian kan shet lo wang kan tur te oma kan ma pathian ni chop min shet tir to kan zana wang kan ti ngam lo te oma pathian in kan ma hian rin na kan man sun tur tam takaron da hi kan ti thei lo an na chang kan shet lo te oma pathian ron na chang kan shet lo te oma chung anga athuoi na a kan lu lo na tina hian azil hau na hi pathian hian kan nu na hian da thina pathian hmangaihna le pathian zil hau na hi kal kopani ko nau tu inu na hin in la tong don khop zil hau na ton fo that na chu kan zoi nok zan mai ni kan trăng pe to la a chan chu chan khan om zi om lo wangin pathian do dal zo nga chan hi om se pakhat ma om lo ti kan thida wangin zil hau tok to te chu an zal thina bong soi zoi anga soi zoi na ni thita ni chu soi zoi na chu bring tu no na hen pathian hian nat na mang te ming chet na mang te shom na mangin chu soi zoi na chu kan nu na hen thlen tir phal thin ti chon chu mi a soi zoi to te chon ra thlamuan om midang ta na thlamuan thak lo chuak thin ta ni chu wang chon in tur hi zaksu tir ko wina ti chan chu ni in tur hi zam su ti chan chu hi ni lalpan amangai te ta na abot sai thilin changve ti na ni soi zoi lo nun a chon hel na tam mi hel reng chu pathian soi zoi na la chang lo ni zel Rinna hian mi hel hian pathian soi zoi na la chang lo ni pathian soi zoi na she thiam to chuan pathian thu zian chi da wangin pathian hmangaihna om mei hi harsat nan nei lo inu na hian soi zoi na hun lo thlen huna chuan i vui nga sod mi lo ni phun charanga i ka chi mak khopa lo thlen le chuan lalpa ka tlo mai tiang chumi huna chia chuan pathian hmangaihna i hriat thiam ngai lovin thuron soi thar liang Rinna chak zok le ai rawhpui zok nei na chun hruai liang che chu kan pathian kong hin thin ani chu mi tam tak hian chu thil chu toran te lo ma se mo lalpan fachadu wangin kan kong a hinom tho chu won chan ti hian seng rin nei kan kal don zena hian rin nei kal na tur poimo masaber I foundation Crusade hmangaihna I chian angai ti chon hmangaihna atangin hmangai tu na hmangai cheti I chian atangin rin nei ni pen thei ta chon tin nge rin na choni pen ikalang mo pathian rin na tur tam takom don anron phunwai no yang khovel hi mo khovel mi te ti dan hi ikal phung ani don lova nang chu pathian irin chana ni wangin khovel mi te ti dan ni lo khai ti ve dan don chu thila kha ka lang te hirin na hen tingai thina chu inga tingai ni chon kan pathian in min mangai wangin kan te thi ti chuan inga tingai pathian hi karin ka ti chuan katana thaber du tu hi katana thi nia chu ti khopa thi khopa min mangai tun min mangai na wangin ama rin na hin chu chun kalau kal thin ta ti chuan Hrahsel na kan nei in chung chang ate mo thenom khoveng na chung chang ate rin na man chu na turi tam te ngai ni mangai na kal na turi tam te ngai ni zau deu dewa ram rin ron kan phe chun buai thak ta ni pal hunga pi hangan ron son phe chun buai na tur tam te mai ni chu ta chia chun rin na le mangai nei kal ko pangai thin lalpa ni ele kan chatuan ramani lo lungai chana ni ti sakhi chu ola chatuan ram ni lo tura da thenom te pe khi har tlat lai kan nang ta chu til kha har thin ta ne chu ege man na po ko tong thin ega ti sual tam tak ne chu ding he ti hi thiam kan ne chu chung huna chun enge lalpai du song ti ka zo thin ne chu no that's when pathian in tiro ati hian mo kan chan ni lova
thil danga min pek bel na turan nei ti na ni chuwang chuan Rinna le Hmangaihna kal na kong chu kong ol samani lova mishing duam na hian muna chang thei lova mishing thanem ngai na hian muna chang thei lova surrender angai thin I surrender na chu I duam na hi surrender angaya I thanem ngai na peng tin hi surrender angaya chu chuan pathian Hmangaihna le Rinna kal tir thei don lo chuwang chuan chu Hmangaihna le Rinna kal kop tura poimo ta ber chu Christam nangma tho sak tu Hmangaihna I kal hin tan chuma chuwang chuan ilakal don Hrahsel na lom don hey Rinna kal dan chen khat ka sil zirte du chu hei ni ni counseling hin kan tong na sa ni rong bol tu chan kin deu ne ka ngai to ti ron lu hlol chang hi ne ya na dinge nang ni te in local ve a ti ka lo ti chang yom thi ni kan ma mo che nin te pathian thu kan an soi ke ka u ha kan ho tu pa deu ni tu ra ka lo ngai te hi thil an shet thiam lo ka mu cho cho hei ni ta chu an chung ko mang an na lo thlenga an fa te an du angin an khos sa lova drugs awang tin an boy an chung ko an nu lep an nu panun te lo rual rem lova an na tho na te boy na lo to ka pik na tin reng in an nun an han chia pia ta tak taka chu ta chon mo lalpa ti Hrahsel nan nei ta ni chu boy na non nga ta thin ni chu an chen chin hi an soi mit tui ne na non soi a chang chon kan lo lain na deu kan lo tra pui chum te ma a kom tu trap bok a kom a trap bok te kan ni chum hi tam te me ni kan trap no kan vai tra chum te yom chi ni chu kan an chunga thil thleng sualina soi sak na chung chang te nei kan ngai thla chu ta chon lalpa a chan na ka hrelo ga di hen pathian min hril thin chu hei hi ni engdang zong ain ke mi ring ro se ti chuan an thei to pan chua mo an sum le pai bat sak tu te chin dan tu te khan an ruam mana do te hek tu te be le dan tu ran thin lungin ngai tu na mak pui hen an ro lo khat thin pakhan na chuan hei hi ni pathian rin harsa kan ti chan chu kan bul vela thil thleng me kan ril ru min tin tu hi kan ngai tua na salutuka pathian rin na kan lut thailo a chan chu inga tinge chumia chon pathian rin nei long ni chon pathian in pangai chi itana thap pera du che ti I thin lunga tlak lo chuan kan buai na hi kan ti tui bernia chul mi lo pon kan rol shram zen chon kan tui zong hi chu hriat la tok in mu che lamo mai kan chan chin ni lo shem hen ting ha ring mai kan vai khat mo na ni tu chan chin ma kan lo thrik si lawa an chan chin han soi bor pra om zia chu I thin lung lua tu piang hi kai sai tamani tu zo bai la li son soi zo to thin lung khat lem chu kai na soi thin ti la thin lung khat lem chu kai na soi thin kan thin lung khat lem piang hi kan rin ania kan rin zong kan thil rin hi kan soi tam rin chu ti chon min pathian Hmangaihna hi arin na a ain nga na ni chuna soi tam thina chon Hrahsel na lo thleng po in pathian Hmangaihna tlu thin chon zaina hian engtinge chung Hrahsel na nuai kara chon pathian kan rinang kan ti chu ring tu ni to Hrahsel nei na abua na wanga chak lo pathian rin akal theilo tam takan oma an kal theilo chan chu thil dang ani lo an ti tui ber hi an ba te nia an ngai tua na tina an ngai tua hi eng tin nge min pelo se an mang ka fa pa hi lo ho lo se eng tin nge mang chu tiang kha tiang chu nom tai le eng tin nge ka nom mang ta selati hian an ril ro lo khat lu tuka ti chon chu ngai tua na chuan pathian thei ngil tira chon rin nei nan om theilo ti chuan chung te ta na in ngai tua har na thaber chu ka suang tua na tin hi pathian in thlena phallo so sin ril roi da ngai overthinking kan ti ngai tua na ta sela ti mo engot
chu tiang chun om ta hlawsel ti peng tin zong avai me hian 100% hi lalpan thlen tira phal lo a chan chu a chhelu tu ka thleng ta se in chhevia wang ta sel ti kha thleng ta selamo in te hi min ta sel ti han ngai to ta la thleng ta tak sa se khongei no mang buai na tur kha tam ta ni chu kapa hi boral ta sel boral ta tok sel buai thang buai thak dan heng ngai tu na kan overthinking a hi omzia chu pathian laka kan hlat na tur mel man thil thleng ma kan ro control na ni a pathian in thlen tir phal lo nang chau hin di thleng thei chu cái xoay trì na để khen tu hin overthinking khen lâu đan khen thầy đan ông mà khen thầy đan cho hin mày ni bakhat chan chin story hi crime chung chang an zian story hi ka chir ni chu mi bakhat hianin firefighter ni mo kang chel tu ni officer ni chon chu chon hle khabu zia ka ni chu mo a hle khabu zia chon in hotel te restaurant te mo i parking area te a ti khan public school te kha kang ani chu ama se a le khabuzi kha shal thei vak lo ning chu a le khabuzi ang khan ama na thok ta ni chu mo hotel of a hala san firefighter ho khan an vatel mi ta ama ho tho in vatel mi ta so sikula hal le ti chon chu angai tu na azia peng tin kha ama khan ti ka ta ni chu chana to pa chuan a le khabuzi chair tu pakhat khan a she chuak ta ama khan an ring hlela a hale ma khan va man chuak ta ni chuma chu hei USA thil thleng an ron zin an chun chu tiang chu isuang to na dan ania isuang to na hi thleng thei ve chu nia nangman I thlen tirin thlenga wa se pathian ero chun chu tiang chu thlen tir phal lo wa ti chun eng tinge chung Hrahsel na nuai ya ta sela eng tinge ni ang mo min mangai lo ni chu ting khatin ti ngai to na song hi eng tinge kan buai puyang kan ti chun a thleng don lo pathian hian min mangaya ka ngai to na ang hian ka chunga thleng don lo kan ti ngai ezene soiro lok te ang mo a thave shim ka ngai to na ti la ka ngai to na thiang hlim lo le khatak ang hian ka chunga a thleng lovang pathian in thlena phal lo pathian chuan kata na thaber khenti radu chu irin dan to rani eng wangin chu rin na chu pathian mangai nai lai ka tho eng wangin mangai che a fapa wi lo va petu cha hian thil dang po a pe phal che si chu in nga na khani da le don tan chu kan the thimang tro chu mia chuan kan lu khangai dan so in zaina hian ti hian kan thu kan ti to panga Rinna chu ni omem chu pathian mangai na ni chu pathian mangai na chuan nang hi I omzel thengem ti hian tan chu chuan apui don che ni mo chuan chu pathian mangai na kal na chuan thil ti theina oma chu pathian mangai na a Rinna kain ka hian sakna kan nei thin tong chuan zaina pahian tong trai rual leila Lalpan nangma ka ring che ni min mangai wangin ka ring che te in hlan thana kan zawa in nei la thain ka ria
malsawm na lo dong sila ng Rinna su nga chan niya Hmangaihna su an von funga mga en kimdang zonga ithu ne nan kal go thenan chu chan tu se imingin mal karon som mang le tu na zani thu ka tirik mga nan na om zani thu sai nei rawh na po hong se so